le tukin jing hi ni somni pali February ani ya jing dare da gari lo dewa ni chuan ni min lama hetlai te bridge diversion hell na hi chanchina ka kan lo tilanga ti chuan ni nei tukin jinga enge chanchin motoran tan thiam ti te en chin don ni hetlai motor po hi mamit lampang rale lampang atang ron tlan chho din a hriat a hei tlan chuak chho thei ni mele tui hi kam khop maya ti chuanin heti han en mai hi chuan two wheeler tan chuan tlan thei mel a hei ni min lama kan soi fo kha motor lian haiwa kan ti kha ko lang to a ti chuan ni nei kan thathiam ma ni min lama video en te kha chuanin ti hi kan din hmun ani a hetlai ya motor pick up ral bong walam na lo tlan chho ni mel kan ti po kha ani che lo ni mela ti hian ta ya inside rem ani mel zo ka ti chuanin bốn về ra chú bốn về à khulai khu to ti khwanin mihring chun kal tlang mai a tin two wheeler tan chuan akal ngam mai mela amaro chu ni min lama khanin ma mit sp thu chua kha chen kha chon kan muin rin oma maro chu ka chiang chialawa thu jiak zong zong kha mihring tana him lo wangin tuilian a kam ma chuan eng motor eng dir theima tlan phal ani lo ti khanin kan hria mar chu kam deuh to chuan tlan phal ani mei don nge a sanin thun chhule don kha chu ka khet thiam bik chialawa eng pon in se two wheeler tan chuanin ati lui no theyang tai hi a lom lai tur ber ni mela hei a hek na sang renga car tan pon car tan hian a tlan lui nga mangem ka kha chialawa tai hi a hek deuh nual ani an kong chhuna hi an chung thang reng le maya nimin khan tui khan a sok na sa maro churin ai takina chhelawa hei tlai hi motor liam kha ani a anei tu ten nai nat om hle mai nimina khanin apil ni lenga kan don nge ni alang theilawa tuina chim pila ti chuanin hei hi aliam dan lai po hi hei ta hian mu turom to lowa hetlai tu no pang om na vela hianin long chassis kan tiang kha balu phur thawa kha tan chho theilo kha adinga temin ading lai de poni mai thei an then khat soida ni te chuanin then khat po khanin balu phur tho po khan hel thawa ti chuan tlai motor liam ta hianin an hel tur kha kong du ain kong lo zim deu niang hitam pang a hi ruasur lo nal le nem bok nen khanin alet liam a chutiang chu ani mele a driver ka zo dan kha chuan min hril dan kha chuanin chutiang chu ania chuan hei ni mina khan heng tlai kan din na lai vela yanin tuya khat vek khan nia tunna chuanin akam ta viau ani te chuanin soita kang khan two wheeler haya two wheeler tan chuan
ati lui inga manga tin motor te car he tu lai hen tlan ngai ta sela ka tlan nga mangem ti ka nga in ngai to a hetlai a hi a hek lai a hi ani me maro chu car te tan chuan he lampang hi nek lui deuh chuanin a tlan nga manga maro chu tlai chho lai hi a hu phur om ta ni motor khan hiam tan chuan shoot theina tur kha tam ta a maro chu motor lian deuh le chak deuh tan chuan ni ti lui thei thawanga englai chho he tia video lak the chuan chia dan he du a lang chiang vak thin lawa ti chuan two wheeler chuan hetlai sir zai zai henon chuk thlakin thil hupur kha om em lo ni